pathian inchar ni lo ngai tlang u Genesis bung som pasari thuklung chin chia nan sir tan tur tin Abraham chu kum som kwa pakwa mi ani in lalpa chu Abraham ne na chuan aron in lara ane na ke pathian engkim ti theya kani kama a umla chapam kimin omro ti chuan nangma nen kan inkara thu atlunganga nasa takin katipung ang che ati a tin Abraham chu abok khup ta a tin pathianin ani chu abia a ngai te ke zongin ka thuklung chu inena ani ka thlun ni ti chuan chi hrang hrang tam tak thla tu ini to ang iming po Abraham ani to lova iming hi Abraham ani to zokang chi hrang hrang tam tak thla tu tura ka siam tak che hi tin nasa takin chi ka thla tirang chia nangma a chuan chi tin chi ti tham zet zet te ka siamang ka siamanga nangma atang chuan lalte an lo chuak bokang tin gele nang le inhua i thla te an thla chhawng zel ti thleng po in ka thuklung hi itan le inhua i thla te dana an pathian ni turin kum khaw thuklung atan ka ti hedang tin inena hian inena le inhua i thla te nena chuan imi khwal na ram kana an ram zong zong hi kum khaw ro atan ka pe dawn cheu ani tin ke hi an pathian ka ni ang ati a tin pathian vekin Abraham ne na chuan tin nang zongin ka thuklung hi zom tur ani nangin i zom tur ani a inhua i thla te an thla chhawng zel ti thleng po in an zom ve tur ani hei hi kele nang le inhua i thla te kara ka thuklung hi zom tur chu ani inzing mipa to phot chu ser tan tur ani ti chuan in ser vun ti sa a chuan ser tanin in om tur ani chu nangma nena kan inkara thuklung chin chia na ni ang ti chuan inzing ani riat mi chu in thla chhawng zel ti thleng po in i thla ni kher lo po i in a piang emaw mi khwal tu laka po tangka suma i le emaw po mipa to phot chu ser tan tur ani i in a piang le i tangka suma i le po ser tan ngei tur ani ti chuan ka thuklung chu kum khaw thuklung atan ka ti in ti sa a om to ang tin mipa ser tan lo a ser vun ti sa a ser tana om lo chu mi ngei chu a chipui zing ata ti boral ani ang ani chuan ka thuklung chu a bo chhia ani ati le a tin pathian vekin Abraham ne na chuan inupui Sarai zong a hminga chuan Sarai i ti to lovanga a hming chu Sari ani to zawkang tin ani chu mal ka zawmanga chu lo po chu ama laka chuan fapa ka pe ang che ati ani ama chu mal ka zawmanga chi hrang hrang thla tunu ani to ang hnam hrang hrang lalte ama laka chuan an lo la chhuakang ati le peka chuti chuan Abraham chu a bok khup ta a anuya aril ru in kumzomi hian fa ka nei dawn em ni ang Sari kumsom komi chu an fa a hring dawn em ni ang ati a tin Abraham vek chuan pathian ne na Ismael hi i hma a om thei sela o ati a tin pathianin nirove inupui Sarin fapa hrin sak zawkang che a hminga chuan isaka isa tur ani tin ka thuklung chu ama hnuwa a thla te tan kum khaw thuklung atan a hne na thu ka ti hedang Ismael a chung thu pawh hi ka ngaih thlak sak che ani ngai te ama chu mal ka sawm to a chi tam tak ka thla tiranga nasa takin ka ti pung bokang ani chuan lal sawm le pahnih a hringanga ama chu chiro pui taka kala siamang ka thuklung erawh chu isaka Sarin na kum heti hun taka hrin sak tur che nena chuan ani ka ti nge zawk dawn ni ati a tin ti chuan a hne na a thusawi chu a banga pathian chuan Abraham chu a chho san ta a tin Abraham chuan a fapa Ismael le a in a piang zong zong te le a tangka suma a le zong zong te Abraham chung ti zing mi mipa to phot chu a hruaya pathianin a hne na a sawi to angin chu mi ni ngei chuan
an servun tisa chu a tan sakta a tin Abraham chu a servun tisa a ser an tan lai chuan kumsum kwa pakwa mi ani a tin a fapa Ismail chu a servun tisa a ser an tan lai chuan kumsum pathum mi ani a chumi ni nge chuan Abraham le a fapa Ismail chu ser tan an lo ni ta a chung te chi mi pa zong zong a ina piang te le mi khwal lakatang ka suma a le te po ama rual chuan ser tan an lo ni ta veka Abraham ne na pathian pek tiamani Genesis bung som pariat Abraham ne na papa pek tiamani Abraham chu chhun ni lum lai taka chuan wan in kong ka bula thut lain lelpa chu amamre sasokya nga te chuan a ne na arun in lara tin a handa ka a ena tin ngai te a zon loka chuan mi pathum an lo ding renga tin a hmu vele puan in kong ka ata chu anma ni lom turin awatlana leisi in chibaya buka kapu mi khongai thei chuan khongai takini chialo hi mi kalpel so ang cheu tui tlem tar run la sila in ke te sil ula thing hnuaya hian chawl te ri u chang tlem tar kabala anga in thinlung ti harang cheu chumi hnuwa chuan in kal zel dawn nia chumi awanga in chialo ne na local hi in ni chawk anga ati a tin an ni chuan isoi ang chubatiro an ti a ti chuan Abraham chu puan in chhunga sari ne na chuan abalut ta thuaya changput tip tak te khong thum siamla metla changpera te siam ro ati a tin Abraham chu bong rual lama awatlana bong no tal nal that zet hi arun la a chialo ne na pe a tin ani chuan alo siam thuaya tin nute tui khal te nute tui te bong no sa siam te chu ala a anma a awahlui ta a tin thing hnuaya chuan an kiang a ding ringa an ni chuan an ei ta a tin an ni chuan a ne na inupui sari khawngya om an ti a tin an ni chuan sopan ina sawn a ti a tin an ni chuan hun hi alo thlen le tikah chuan inhena ka lo kal le nge yang tin ngai te inupui sari chuan papa a nei ang a ti a tin a hnunga puan in kong ka bula tang chuan sarin alo hria a Abraham le sari chu upa tak tar tawh tak an ni a hmeichhe dan pa ngai chuan sari chungah chuan a re daih tawh a ti chuan sarin tar kani tawh hnu hian lumna ka nei ang maw kan lalpa la a upa tawh bawk si a ti in a ril ru in a nuia tin lalpa chuan Abraham hne na enga ti nge sarin keitar hian pa kan hrin em ang maw ti in a nui lalpa tan thil reng a harsal thukem ni hun ruatah hun alo thlen tikah chuan i hne na ka lo kal le anga tin sari chuan fapa a nei ang a ti a chuti chuan sari chuan ka nui lo ti in a pha a hlau si a tin ani chuan awi lo tur i nui ngei khale a ti a Abraham an Sodom khawt tan a dil tin mi te chu chutata chu an thopa Sodom khawlam chu an ena tin Abraham chu anmah ni thlah turin an hne na a kal ve a tin lalpa chuan ka thil ti tur hi Abraham lakah hian ka zep angin Abraham hi chiro pui le thil ti thei thak alo ni ngei dawna ama ah chuan khawvela chitin an la thawveng dawn si a lalpa kawng an zawh theih nan a nuwa a fate le a chhung te thil fel taka ti tur le rorel anga ti tur a thu a pek theihna turin ani chu karuat tawh si a chuti chuan a chungchang thu a sawi chu lalpan Abraham chunga thlen tir theih nan na turin a ti a tichuan lalpa chuan Sodom le Gomorrah khaw au thawm a nasa ngein an sual nasa em ani ngei mai tunah ka zuk kal anga an au thawm ka hnen a lo thlen ang nge hian an ti nge ti lo ka lo en anga an ti lo chuan ka hre mai ang a ti a tin
ni te chu chuta ta chu an hoya Sodom khora lam chu an panta a Abraham a ero chu lelpa hma chuan ala ding ringa tin Abraham chu ava hneia mifel te chu misual te zinga iti boral ve du nim ni khaw chhungah chuan mifel somnga tal an awm mahna a chhunga mifel somnga awm te awang chuan khua chu zuah phah lovin iti boral du nim ni nang em chuan chutiang chuan mifel te chu misual te anga an awm ve na tura mifel te chu misual te zinga tihlum ve mai te chu iti awm em si lova nang em chuan iti awm em si lo leicung zung ro rel tu chuan fel takin na ti dawn lawm ni a ti a tin lalpa chuan Sodom khaw chhungah chuan mifel somnga pawh ka hmuh chuan an mahni awang chuan khawp pui chu ka zawh mai ang a ti a tin Abraham a chuan ngai te ke vai vut leh mei vap mai hian lalpa chu ka be pawp ta sa che mifel chu panga in tin lalpa chuan Sodom khaw chhungah chuan mifel somnga pawh ka hmuh chuan an mahni awang chuan khawp pui chu ka zawh mai ang a ti a tin Abraham a chuan ngai te ke vai vut leh mei vap mai hian lalpa chu ka be pawp ta sa che mifel chu panga in somnga an tling lo ani mahna panga an tlin lo awangin khawp pui chu ti boral du nim ni a ti a chhanga tin ani chuan chutah chuan somli leh panga pawh ka hmuh chuan ka ti boral lowang a ti a tin ani chuan amah chu a bele zela chutah chuan somli chauh i hmu ani mahna a ti a tin ani chuan somli awang pawh chuan ka ti boral lo mai ang a ti a tin ani chuan aw lalpa chu thin ur chuang che ka han sawi leh te ang chutah chuan somthum chauh i hmu ani mahna a ti a tin ani chuan chutah chuan somthum pawh ka hmu chuan ka ti boral lo mai ang a ti a tin ani chuan ngai te lalpa chu ka be pawp ta sa che chutah chuan somhnih chauh i hmu ani mahna a ti a tin ani chuan somhnih awang pawh chuan ka ti boral lowang a ti a tin ani chuan aw lalpa chu thin ur chuang che voikhat chauh chuan ka han sawi leh te ang chutah chuan sawm chauh i hmu ani mahna a ti a tin ani chuan sawm awang pawh chuan ka ti boral lowang a ti a tichuan lalpa chuan Abraham an nena an in biak zawh ve leh chuan a kal ta a tin Abraham chu ama awmna lam ma a kir leh ta a Genesis bung sawm pakwana Sodom khawsual zia tin van tir ko pahnih chu tlai lamah Sodom khawa an zuk thlenga lawta chu Sodom khaw kulh kawngkhar chuan a lo thu a tin lawtan an mahni a lo hmu a lawm turin a ding ta a tin a hmai a leisi in chibai a buk a tin ngai te kapu te u khawngai takin in chia lo inah hian lut ri ula riak ula in ke te sil ro u tichuan zing taka in thawanga in kal leh tu ania a ti a nima sila an ni chuan nilove khawlaia kan riak zawkang an ti a nima sila ani chuan a thlem chiama tichuan a hnena an kala a inah chuan an lut ta a tin ani chuan chawhme a siama changdawi dim tel lo a kanga tin an ei ta a nima sila an mut hma in khua mi Sodom khua mi te ngei chuan veng tin ami zung zung a pui a pangin in chu an hual vel hluma tin luta chu an kova a hnena zan ina i hnena mi lo lut te kha khawnghi an awm an mahni kan pawl thei nan kan hnena run hruai chhuak ro an ti a tin luta chuan kawng ka bulah chuan an hnena awa chhuak a kawng a khara tin ka u nau te u khawngai takin chuti em chuan sual mata che u ngai te u mipa la pawl ngai lo fanu pahnih kal nei ani mi khawngai ula an ni chu in hnena ka run hruai chhuak anga tha in ti anga piangin an chungah tinang cheu he mi te chungah erawh hi chuan engmah ti lul suang cheu chumi awang chuan a sin ka in chhungah hian an luh ni a ti a tin an ni chuan kiang mai rawh an ti a tin an mahni vek chuan he mi hrep hi heta awm tur hian a lo pem lut a rorel tu a awm a tum ve a rorel tu a awm a tum ve a tunah zawng an ni chungah hian chunga ti ai ma in
ichunga kan ti thalo le ichunga kan ti thalo le zuala ngan ti a tin mi luta chu an bo chiama kawngkhar chu ti che turin an rawn hnaia nima sila mi te chuan an kut an zin chhuaka luta chu an hnena inchhungah chuan an hnuk luta kawng an khar ta tlata tin kawngka bula mi te chu a lian a tein an mit an tih del saka chuti chuan kawngkhar chu an zawng hmu zo ta lova tin lutan sodom khua a chuah san tin mi te chuan luta hnenah heng mi te lo hi hetah hian chhung te dang inei em ima pa te ifa pa te ifa nu te le khaw chhunga inei a piang te chu khua atah hi hruai chhuak ro lalpa hmaa chuan an au thawm chu alo na sat tak em awangin he khua hi kan ti boral dawn ani ti boral turin lalpa chuan min tir bawk si a an ti a ti chuan luta chuan chu akal chhuaka a fanu te nei tu amak pa te hnenah chuan ava soia tho ula he mi khua atah hi chhuak ro u lalpan khua hi ti boral dawn ani a ti a nima sila amak pa te ngai chuan fiam tu soi ang lek ani a tin coffee nga cha ve le chuan kwan tir ko ti chuan thola inupui le heta ifanu pahnih te hi hruai ro chuti lo chuan he khawhrimna ah hian in boral ve dah nge ti in luta chu an tur ta seka nima sila alamuang hle si a ti chuan lalpan ama a khawng ai awangin mi te chu a kuta le anupui kuta le afanu te pahnih kuta chuan an chila ti chuan an hruai chhuaka khawpawnah chuan an dah ta a tin heti hi ni a pawnah an hruai chhuah nu chuan inunna turin tlan chhuak ro i hnunglam hawi suhla phaizawl reng ah hian ding hek su tlangah sawn tlan ro chuti lo chuan i boral dah nge a ti a nima sila luta chuan an hnenah kapu chung ang chuni suh se ngaite i chiahloh hian i mi tatlunga nangin i za ngaina chu i ti liana chu za ngaina chu ka nun hum himin ka chunga chu za ngaina chu ka nun hum himin ka chunga i lan tir ani tlangah saw zung ka tlan thei lowang thil thalo tak hian mi rawn nangin ka thi dah nge ngaite saw khua saw tlan nan a hnai bera khawti takte ani bawk si a aw chutah chuan khawti takte ani lawm ni mi tlan tir zawk ro ti chuan ka nung dawn nia a ti a tin ani chuan a hnenah ngaite chu thil kawngah pawh chuan ka zawm che ani khua i sawi chu ka ti boral lo mai a nge man hmawla chutah chuan tlan ro chu mi i thlen hma lo chuan engmah ka ti thei dawn si lova a ti a chu wangin chu khawmingah chuan zohar an vuah ta a Sodom le Gomorrah khaw kan chiat thu luta chuan zohar khua chu a thlen chuan leichungah chuan mi alo chhuak tawh a tin lalpa chuan Sodom le Gomorrah khaw chungah chuan vana lalpa hnen atanga chuan kat leh mei a sur tir a ti chuan chung khua te chu phaizawl zung zung leh khua ami zung zung te leh leia thil to te chu a ti boral ta veka anupui erawh chuan luta hnung atang chuan a leh hawi a chi khawn dingah alo chang ta a tin Abraham chu zing taka lalpa hmaa dinna hmunah khan a han chhow a tin Sodom le Gomorrah khawlam le phaizawl ram zung zung lam chu han thlir a en ringa tin ngaite chu mirama meikhu chu rawh tuina meikhu ang mai in a khu chho ngut a tin heti hi ani a Pathianin phaizawl khua te chu a ti boral lai a luta umna khua te chu a ti boral lai chuan Pathianin Abraham chu a hrerenga luta chu ti boral na zingah chuan ata chu a tir chhuaka Moab lo ho le Ammon ho lo chhuah na bul tin luta chu zohar khua ta chu a chowa tlangah chuan a awma a fanu te pahnih chu a hnenah an awm bawk a zohar khua a awm ngam si lova tin ama le a fanu te pahnih chu pukah an awm ta a tin a upa zawk chuan naupang zawk hnenah chuan kapa hi a upa tawh a khawvel zung zung dan anga mi pawl tur le leichungah hian mipa pakhat hma an awm tawh si lova hawh kapa hi
wain I in ti rangkhai tichuan ka pa chi thla manglova kan siam theih nan anena kan mu dawn nia a ti a tichuan chu mi zan chuan an pa chu wain an in tir ta a tin a upa zawk chu a lut a a pa hnenah chuan a va mu a tin ani chuan a lo mut laiin a lo hre lova a thaw leh lai pawh chu a hre hek lo tin heti hi ni a tukah chuan a upa zawk chuan naupang zawk hnenah chuan ngaite nizanah khan ka pa hnenah ka mu a zan inah pawh hian wain I in tir leh angkhai tin nang lut la kan pa chi thla manglova kan siam theih nan anenah va mu ve ro a ti a tichuan chu mi zan pawh chuan an pa chu wain an in tir leh a tin a naupang zawk chu a thaw a a hnenah a va mut a tin ani chuan a lo mut lai chu a hre lova a thaw leh lai pawh chu a hre hek lo chutiang chuan luta fanu te pahnih chuan an pa lakah chuan nau an lo bai ta ve ve a tin a upa zawk chuan fapa a hring a a mingah chuan muapa a sa a chu mi chu tun laia muap ho thlah tu hi ani a tin a naupang zawk pawh chuan fapa a hring ve a a mingah chuan ben amia a sa a chu mi chu tun laia a muna thlah te thlah tu hi ani Genesis pungsom hna Abraham le Abimelech a tin Abraham chu tat tang chuan chimram lam panin a in sona Kades khwa le Sur karah chuan hmun a khuar a Gerar khwa ah chuan a tir tari bawk a tin Abraham an nupui sari chu kafarnu ani a ti a tin Gerar lal Abimelech a chuan mi a tira sari chu a va hruai tira nimah sila pathian chuan zana amu manga Abimelech a hnenah a lo kala a hnenah ngaite I hmeichhe hruai awang hian mithi mai ini ta mi nupui ani si a ti a Abimelech a erawh chuan a la pawl ri lova tichuan lalpa mi fel tak te pawh I tih hlum dawn em ni amah ngei pawh in ka hnenah kafarnu ani a ti a lawm ni tin ani ngei pawh in ka nu ṭha ani a ti bawk si a thinlung ṭha tak pu leh kut thianghlim tak nei chungin hei hi ka ti ani a ti a tin pathianin a mu mangah chuan ni hei hi ka thinlung ṭha tak pu chungin I ti ani ti ka hria e tichuan ke pawh in ka chungah I thil tih sual tur chu ka khap che ani chu wangin ani amah I khawih ka phal lo ni chutichuan tunah mi nupui kha pekir le rawh ani chu zawl ni ani si a ṭawngṭa I sakang chi a tin I dam dawn nia I pek kir leh lo zongin I thi ngei dawn tih hre rawh nang le I nei zong zong te nen a ti a tichuan Abimelech a chu zing taka a thaw a a chia law zong zong a kov a an beng hriatah chung thu zong zong chu a hril a tin mi te chuan an hlau ta em em a chutichuan Abimelech a chuan Abraham a kov a a hnenah kan chunga I thil tih hi eng ti zia nge ni le eng kawngah nge I chungah thil ka tih sual a ke le ka khwa leh tui te chungah hian thil sual nasa tak I rawn thlen hi le tin thil ti awm lo tak hi ka chungah I tih tak ni a ti a tin Abimelech a bek chuan Abraham a hnenah enge I hmu hetiang thil I tih le a ti le a tin Abraham a chuan he mi khwa ah hian pathian ṭihna a awm hauh lo ngei anga ka nupui awang hian mi ti hlum mai ang tih ka rin awangin chu a chhapa kafarnu ani reng bawk si a ka pa fanu ani a ka nu fanu erawh chu ani lo tin ka nupui ah a lo awm ta ani tin heti hi ni a pathianin ka pa in a ta mi vavaih tir lai khan a hnenah hei hi I khawngaihnah ka chungah I lan tir tur chu ani kan thlenna hmun a piangah ka nu ṭha ni tiche lang che ka ti reng ani a ti a tin Abimelech a chuan biram te leh bawngpa te leh bawi pa te leh bawi nu te a hruai a Abraham a chu a pe a
anupui sari pawh chu a pe kir leh ta a tin Abimelek a chuan ente karam chu a awm duai a lawm i dunah piangah hian awm ruh a ti a tin sarih hnenah chuan ente i nuṭa hi tangka sang khat ka pe ta a ngaite i hnenah awm zawng zawng te lakah chuan i tan mit khuhna tur anih hi i chung thu reng reng hian i fel leh tawh vek reng rengah hian i fel leh tawh vek ani a ti a tichuan Abraham a chuan Pathian hnenah a ṭawngṭai a Pathian in Abimelek a leh a nupui leh a bawihnu te chu a ti dam leh a tichuan fate an hring leh ta a Abraham a nupui sarih awang chuan lalpa chuan Abimelek a chungte zawng zawng chu a ti ching ta tlat hlawm si a